Awle, thlir tute ka channel ah ka lo lawm leh vek cheu a. Marina-i a thihna phenah mipuite hriat loh tiin post an rawn siam a ti hian an rawn sawi nei. Marina-i te chhungkua mai ni lo, a khawtlang ang pawhin rinhlelhna tur an neih avanga peka chhungte hi veng chhuahsan tir an ni a. Tualthah ruang kha a ha pariat a bal a, a kut zung tang tan sak a nia. A kut alkatra anga sawr bawk veka siam a nia. A khabe tih lova a lu hmuh tur pawh awm ber lovin a ral deuh vek a, a chhual pawh phawrh ngei a ni bawk. Motor ah hian thisen hmuh a nih hmain peka te hian an motor bula naupang kal an khap thin. Ruang sawngbawl nan hian medical grade chemical chak tak hman ngei a nih rin a nih avangin Hospital leh Pharmacy Inventory Transaction Record chhui mek a nih beisei a ni. Chemical hmanga inthahna a tel a nih chuanin a fate zinga doctor awm nih khanin thenkhat khan an sawi a, tak tak ni maw? Doctor te an lo awm a nih ngat phei chuanin pu peka mai ni lo hianin a fate leh a nupui te thleng hianin a inhnamhnawih ve tihna a ni thei dawn a ni. Peka chhungte hian ngaihdam dil der chu sawi loh zap pah hlek lo a, Marinai chhungte leh khawtlang hmuh tura an lailen chhunzawm vanga boruak alh ta a ang. Tualthana baka heti khawpa ruang sualsamna rapthlak lutuk leh uirena inhen anga rawn tehkhin duh ṭal ho hi mihringa chhiar thlak an ni reng em? News media hi politics leh public darling games khelhna hmun a ni lo va, Mipuite hriat tur chin tuk chin reporter kan mamawh hek lo. Heng hian mi tam tak thil hre chiang lovin a siam a, khami report ah pawh khan an puang lo tiin victim chhungte ngei thusawi an rawn rinhlelh tawh phah thin. Chutih rualin information thup bo tum ve lo. Tuesday Nightmare-i lengva khawlbawm leh media huaisen tak tak dangte zara thu thar leh evidence kan hre chhuak thei ta zel hi a lawmawmin a hlu a, mipui ten an inpekna kan support a, kan zahsak a hun viau bawk tiin a rawn sawi a ni. Pu Peka hre chiang tur rawn tawng chhuak a ti hian a rawn sawi a ni. Pu Peka kan hriat thin kha chu mi dawi dim, inthlahrung ngawih ngawih, mi pawisawi hlau em em leh rilru dawi zep tak kha a nia. Hetiang taka che tur hi chuan a phenah hian midang hi an awm a ni lo maw tih hi amah hrechiangtu chuan kan ngaihdan hi a ni fur mai a. A tha leh chakna pawh hian zawh hi a rinawm lo khup mawle. Mahse, amah chauh a he pawi hi a khawi a nih chuan a nunah hian sual hnathawhin a chenchilh nasa hle zawng a ni ngei ang. Pawi tak a ni, tiin a rawn sawi a ni. Tan hrilh veng mipuite hianin Marina thihna chungchang hi an support a, a lo awm viau a, amaherawhchu thenkhat chuanin tam zawk chuan an over lutuk an ti lutuk mah mah tih te an rawn sawi a, dikna chen pawm a, amaherawhchu thihna hi chu a rawn thlak a, a thinrim thlak a, nunna hlu tak nei leh theih tawh lo a ni a. Tan hrilh veng mipui thenkhat chuanin An bungrua an senghawi laiin an bungrua te thleng thlengin hal sak an lo tum a ni. Police te nen pawh a in thiam loh kha. Phone call hmanga Tuesday Nightmare nena a inkawl naah kha chuanin pakhat khanin ti hian a sawi a, a naupai te pawh a hrilh a, tichuanin Sikhar a ei thin a ni awm a, Marina hi chu chu naupai lai chuanin Sikhar te ei loh tur a nia tih ten a va hrilh a ni awm e. He thil chungchang hi chhui zui mek zel a ni a. A phenah hian thuruk tam tak kan la hriat loh a chhungte he thil phenah hianin hei aia thuk zawk hianin a chhungte lam atang hianin a lo inrawlh thui viau mai thei bawk a ni police ten an chhui mek zel a amaherawhchu titiang mi hausa te mi thil ti thei te hi chu han chhui thin tak tak pawh ni se pawisa hianin thil a tih theih em avangin he thil hnuchhuina kawngah pawh hianin he thil hi. Thil serious tak si amaherawhchu a hnuah ho takin a tham ral leh mai ang tih hi a uiawm tak zet a ni. Tunah hianin an sawi zel dan phei chuanin ngaihzawng nei reng chungin putar hi a lo kawp a ni awm a, tak tak ni awm a tih hian a rawn sawi a ni. Tawng mawi lo ni lo se putar ringawt hi kan sawi sel a, Marina pawh hi nula hna khat a ni a. Mipa ngaizawng duh mai te hi a thiam bik ka ti lo kei chuan a fa hial te a pai duh mai a nia, ngaihzawng nei reng chung si Putar sum ngah a kawp duh mai hi a dik bik lo hrim hrim. He putar hi ka ṭan hauh lo, tual a that kher te hi ka dem lutuk chu tih rual chuan. Nula Merina pawh hi mipa putar a kawp duh hi a dem awm tak zet zet, a bialpa hriat miah lo leh nghalin. A lo kawp tihna chu a ni a, he nula hian Mi nu rilru a tihnat ve tur zia te hi ngaihtuah tel ve teh ang aw. Putar ringawt kan dem a, kan bei a, he nula Mirna pawh hi pa putar buaipuiin a buai nasa hle thin dawn tih chu a lang reng. Boral lo ve ve ni ta se Mirna hi kan dem zawk ngeiawm lawi si. Nupa inkar leh an chhungkua a tihbuai tur zia te hi maw? A nupui rilru a tihnat tur zia te hi tiin a rawn sawi a. A rawn sawi dan atang hi chuanin thu dik a nih chuanin a rawn sawi hi Pu Peka ringawt hi kan dem ringawt thei lo a ni. Mipa a ni tih hre reng chungin a lo kawp a nih phei chuanin thu dik tak a nih phei chuanin kha kha chu mai piah lamah bialpa nei reng chungin putar a lo kawp a ni awm a. Putar sum ngah ti mai ang. Mirna hi a thianah hianin a pawi tak zet a, uiawm tak zet a. Amaherawh chu he tual thihna hi tling lo ta se. Rawn sawi dan atang kha chuanin Pu Peka leh Marina hi lo thi lo ve ve ta ang sela chuanin Marina hi an dem leh tur zawk chu a ni. Ngaihtuah chian pawhin a chiang a. Amaherawh chu eng ang pawn thil lo tisual se tual thahna hi chu a rapthlak a, inthah a lo a, chinfel dan kawng tam tak a awm a. He thilah hian Pu Peka nupui pawh hi a lo inrawlh ve ngeiin a rinawm a, mi tam tak rin dan pawh a ni a. Pu Peka kha mahni intihlum tur khawp chuanin a huaisen tawk an ring lo fur a ni thenkhat chuanin amah hrechiangtute chuanin. He thil phenah hianin a nupui hi an ringhlelh deuh ber a, chumai piah lamah a fate pawh hi rinhlelh kai a ni a. Marina-i chhungte hnenah zangna dawmna pek phut Khawthlir News, Justice for Marina Group-in rawng taka misual kut tura thi Marina la chhanchhuai chu chhungkaw eizawngtu ber a nih avangin zangna dawmna pek an phut. Justice for Marina Group hian vawiin khan Marina-i Thattute chhui chhuah phutin Vaivakuan atanga Vanapa Hall thleng kawng zawh a ni. Kawng an zawh hnu hian Aizawl SP Pu Zosangliana hmuhin an thil phut chili an thlen. An thil phut te pakhatna Mirinai thihnaah hian a ril peka chauh hi inhnamhnawihnin kan ring lo va. A ril peka hian Mirinai ruang hi amahin motor atangin a laksawn theih kan ring lo. Chuvangin midang hi a rang thei ang bera min chhui chhuah sak turin kan ngen a che. Pahnihna, Merinai thihni leh darkar leh khawi hmunah nge tha a neih, engtia sawi sak hlum nge a nih kan hre duh. Thumna, Merinai ruang an nghaisakna hmanrua hi mipui hriatah puan chhuah ni rawh se. Palina, Merinai hi an chhungkaw eizawngtu ber a ni a, a phu tawk zangna dawmna pek ngei ni rawh se, tiin an rawn sawi bawk a ni. Heta hmeichhe pakhat hian tiin a rawn sawi a, Merinai chhungte hi an lo nasa em mai, an hetih vang a nih hi Merinaiin a tuar a ni. Inchhungah an fate an enkawl dan tur a hriatthiam theih mai. Merinai chhungte ka khawngaihna leh leina te hi a reh hmak. Merinai erawh ka khawngaih hle mai. Pu Peka chhungte hi an tel ngei a ni tih hi enge finfiahna an neih? An rin thu avanga heti taka chet hi a nunah Pathianin hmun a chang lo hle a ni tiin a rawn sawi a ni. Hetiang thil hi chu ram dangah te pawh hnam dang te pawhin an lo chin dan thin a ni a. He nu thusawi hi chu tha viau mah se la mipui thinrim hi chu ben dai a har tawh thin a ni. A chhan chu kan chhungte kan lei hnu te hetiang hianin lo tawk ve ta se la beng dai chu a har viau dawn a ni. Amaherawh chu a lutuk hi a awm ve a, amaherawh chu mipui thinrim hianin chin tawk a nei thei tawh lo tih chu kan hre theuh awm e. Awle, ka tih chin zawng kha ni phawt teh se i ngaihdan te comment section lamah i lo hnuh chhiah ve dawn nia.